My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me. May God bless you. Amen. Kaberam ten ko o an thin. Kei po in an ni chu ka hria. An ni chu an mi zui thin. Isua beramte a o shetu a mi hriat ama zui tu te kan ni. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.